Tunah khan nang chu i hlim a ni tiraw? Min ngai ve ngai miah lo a ni tiraw? Ni khat ni lo, second khat lek pawh min ngaihtuah ve ngai lo a ni tiraw? Min hmuh leh biak pawh i chah ngai lo a ni tiraw? A tha e, i hlim chuan a tha vek alawm. Mahse maw, hei hi i hre ngai miah lo a ni tiraw? I tel lo chuan ka hlim lo a. Ka ngai ngawih ngawih thin che a, engtik lai pawn enge i ti ang a, tunge i biak thin ang tiin ka ngaihtuah reng thin che sin. I message lah ka duh ngai reng reng si lo, i la sin en mai loh chu tih theih ka nei si lo. Min kalsan ni atangin hun rei tak liam tawh mah se, ka thinlung atang hian i liam ve thei si lo. Hlim hmel ka put reng vang hian ka na ve ngai lo tihna a ni lo a. Hringnun hi a rei dawn lo em a, chhungril a natna te thup bovin harsa ti chung chungin ka nui mai zawk a ni. Hringnun hi nge fair lo a nang zawk hi? Engtik nia emaw chuan hun hian ka thinlung ata hi lakchhuah hun che a la nei ngei ngei ang. A rei deuh ang tih mai loh chu min hmangaih lo tih chu ka hria, mahse ka ngai che sin. Hlim taka i awm theih nan khuanu hnenah dilin i hming hi ka la lam fan ang, a chhan chu maw ka hmangaih che, ka hmangaih reng ang che.